Inkhelh thiam lar Cristiano Ronaldo chuan thawhtanni-ah khan social media-ah zinkawng a tawp ta tih thu tawi a ziak a, hei hian tuna a khelh mekna Al Nassr a chhuahsan dawn chiang ta tih a kawk ni a ngaih a ni. He thu hi Saudi Pro League an khelh zawh chiah a post a ni nghe nghe. Kum 2022 ah khan Ronaldo hian Al Nassr club hi Manchester United atangin a zawm a, a contract hi tun nipuiah hian a tawp zui ta chiah bawk. Club World Cup a inlan tur football club 32 zet te tan June ni khat atanga ni sawm chhung hian player lei runpui a inhawng dawn a, Ronaldo pawhin Al Nassr club chhuahsanin Club World Cup tan hma ngeiin club dangin lei an tum tih thawm a awm mek lai a ni nghe nghe. Sawi tawngin thawhtanni ah khan Ronaldo hian a social media account ah zinkawng a tawp ta tih a post a, Al Nassr jersey a ha lai a post tel bawk. Thawnthu ngaihnawm zia mek a ni a, in zavaia chungah ka lawm e tih a ziak tel nghe nghe. April thla ah khan Asian Champions League khelh a ni a, he mi tum hian semi final ah Al Nassr hian Japan club Kawasaki Frontale an hneh lo a ni. Saudi Pro League-ah pathumna dinhmun an hauh mek bawk. League kal ta chhunga goal khung hnem ber chu Ronaldo hi a ni a, goal 24 a khung. Ballon d'Or vawi nga lo dawng tawh Ronaldo hian nikumah khan Al Nassr club-ah football-a a hun tawp a hman mai thei thu a lo sawi ri zauh tawh bawk a nih kha. Fifa President Gianni Infantino chuan Ronaldo hi Club World Cup-ah a hmel hmuh a beisei thu a lo sawi fo tawh thin a. He thu a sawi avang hian mi tam takin Fifa President hi an lo sawisel tawh nghe nghe a ni. Nimahsela, Gianni Infantino hian hriat ruk a nei em ni tih turin tunah hian June thla a awm tur Club World Cup a inlan tur football club thenkhatin Ronaldo hi an rim mek nia hriat a ni ta chiah mai. Fifa President hian Ronaldo hian club pangai takah a khelh leh ngei ka ring a, Club World Cup-ah a hmel kan hmuh pawh ka beisei. Tunah hian club thenkhatin an rim mek niin ka hria a, an rim thlu dawn nge dawn lo tih tuin nge sawi thei, tiin a sawi zui bawk. Mi tam takin Ronaldo leh Messi hian tournament thuhmun an khel hi an la hmu chak reng a, Club World Cup-ah pawh hian khel tlang se an ti hle. Club World Cup hi December thlaah khelh thin a ni a, nimahsela kuminah erawh June thlaah khelh a ni dawn thung. A hma chuan club tlem tein an khel thin a, kuminah erawh club 32 zetin an khel dawn bawk a ni.